Leh ngaithlatute, vawiin hi July ni 30 kum 2025 Nilaini a ni a. Tunah hian Zuangtui Branch YMA-a Secretary Pu B Zairemmawia, Pu Sena, kan be dawn a ni a. Hei report lam social media lan danin mi pakhat chu lengtirah che sualin thawh tan nia khan a che sual a. Vawiin lamah damin rawtuai khawrh ten an va dai chhuak hlawl mai tih kha kan hmuh dan a ni a. Thuchiang zawk te a hnen atang hian kan han beisei a ni e. Awle Pu Sen hun tha deuh mai min han siam a, a lawmawm hle mai, chibai le. Awle, chibai le. Aw, awle. Aw Pu Sen kha kan sawi angin social media ah in veng mi kha leng tirah thawhtan ni kal ta khan a che sual a, vawiinah rawtuai khawrh ten an va hmu tih kha kan thu dawn leh hmuh chu ni mai a. Kha ka khawngaih takin enge thil thlen dan te, in buaipui dan te kha Zoram hriatah chiang zawk ten min hrilh thei em? Awle, ka lawm e. Nia, englo vawiinah phone call kan dawng a. Leng kirah che sual an awm a, chuan Women hmainawn la thei ngem an ti a. Chuan a thei thei kan inpun a, branch committee group ah WhatsApp te pawn thawk chhuak hman kan awm em, accident kan awm a, buaipui a ngai a, zawn te pawh a ngai dawn a an ti a. Chuan a thei thei kan inpun khawm a, Uaime runah kan innghak khawm a, then in thlang lamah min lo nghak a. Uaime pick up mawk van hian kan chhuk thla a, stretcher te nen puan te kan keng a. Tichuan a hmun kan a hmun kan thlen thlak hian ramhnuai a hmun lai tak a chetsualna lai tak hi Zuangtui lui leh Muthi lui infinna i chak hret Zuangtui lam Zuangtui lui lampang a nia chuan lengkir a nia chu chu a chetsualna thlang atang khan an lo zawn chhuak tawh a a lo hmutute khan an thleng thla a heta tangin a tul ang tur ang na chhawkna te first aid chi hrang hrang kha kan keng thla a a mamawh tur ang kha tichuan i kan thlen thlak hian nu ho in i an lo awmpui a Zuangtui veng thar nu ho in i an mahni nu ho khan i i a hmasa berah chuan thlamuana an tia a Makuma veng thar ami fapa in a hmu a tichuan an nu ho kha puna an lo zawn chhuak a lui a awm kha tichuan i a malpui ruh hi a tliak a a malpui vei lam ruh a tliak a chuan i a chal hi a chal vei lam side i a mit ko chungah hian a hliam a intauhna a tlakna a intauhna nen chu hliam a nei bawk a ban vei lampang i a a kiu chung i sia hian hliam kak duai mai hian hliam a nei bawk a chu chu kan han bawi sawm a i a thei ang angin chuan a malpui ruh tliakah khan mau kan sat a ṭhem te kan dawh a chuan stretcher in kan inzawn chhuak chho a i a hmun thleng hi chuan motor chu lut thla thei a mahse kawng hi a chhe lutuk a four wheel lo chu lut chi ni lo a UMM pick up in kan lut thla a a kawng kha chhiat em avang khan motor in kan inphur ngam lo a ni a chhan chu ruh tliak te lo nei avang khan i a sawh nasa dawn lutuk a kawng nuam chin thleng inzawn chho ila chutarang chuan motor in kan phur mai dawn e kan tia stretcher in kan inzawn chho char char a kilometer kilometer hnih dawn vel kan inzawn hnuah motor in kan inphur leh a amah hi Durtlang damdawiin ah kan anu anu kan phone an nu rawn anu hi rawn phei zuang tui a chuan anu hoin Durtlang Synod Hospital ah kan inphur chho a kan indah fel a chuan amah hi i kan zuangtui mi ang deuh an sawi khan mahse zuangtui mi ni lo a amah hi Lalbiak Tluanga kum 27 a pa Pi Zonunsanga i Tuithiang veng Aizawl a cheng an nia tichuan A chetsual dan taka hi tun thawh tan ni ni 28 khan chetsual amah amah insawi danin kan zawh dan chuan thawh tan ni chetsual ang khan a insawi a. Chetsualna lai hi lengkir sang deuh mai pahnih a awm a. Chuan lengkir sang deuh mai pahnih dawtah chuan sang vak lo a tawp berah hian a pathumna sang vak lo mihring dung chen vel anga sang hi a awm a, chuan a chhak ber sang ber atang khan a tla thla a, tichuan an tla thla kha ih a chal a a insawhna avang khan ni khaw hrelo khan a awm nghal deuh a. Chuan chumi hnua rawn harh chhuak leh a, ruh tliak te kha che thei lo khan khalai a tlakna khan a awm avang khan a hmun a han tlakna hmun hi lengkir sang a nih vang hian han kan han kal thei lo a, ral atangin kan en a, engtin nge khalai atang pawh khan damin a rawn chhuah theih tui tui te pawh kha tling sia a thuk ang reng sia tuiah pawh khan a che sual chhunzawm lo kha mak kan kan ti a. Amah pawh khan khatia nikhaw hre lo a awm an harh chhuak leh khan hliamna tak tuar chung khan ka dam chhuak dawn chuang lo nia a inhriat avang khan ka dam chhuak dawn chuang lo a a ti a. Tuiah khan inhnim a, tuiah khan mut tawp a, tui atanga inlen chhuah tir a, I kha a tum a ni amah khan tui in len chhuah tir kha a tum a. Tichuan tuiah khan an mu kha mak deuh mai chu tuiah khan an mu kha a inchiah kha i min puitu an awm a tia. An rawn a rawn kuai thu leh thin a ni pakhat hian tunge a puitu chu a hre thei zo lo a. Ka mu leh a min rawn kuai thu leh a i ka mu leh a min rawn kuai thu leh thin a ti. Chuan chumi hnuah chuan khami a tlakna atang khan tuiin a rawn a len chhuak a A thlang leng kir sang tho ah chuan a zut a thla leh a, tichuan tuiin a len zel a. A thlang leng kir leh ih dung mihring dung chen kan tih ah chuan a zut a thla leh ta, chulai a tlakna chu a thuk tawh lo a. Ih ngal ngal chin vel hi a ni tawng chumi vau ah chuan tuiin a rawn len chhuak ta a. Chumi vau a awm chu Ih vawiina ram kal ten ratawi khawk tena an hmuh chu ni ta a ni. Tichuan nu ho rual ho khan an theih ang tawk tawkin lui atang khan an zawn chhuak a, lui kamah khan an lo dah a, keinin kan zu fin a. Chu lang ang te kan buaipui hnuah khan ih Durtlang damdawiinah khan kan dah kha a nia. A mak khawp mai a, chetsual dan te leh a chetsual hun kan han ngaihtuah hian ih A la dama te pawh hi a chunga Pathian in zah ngai te pawh ni anga van nei khawp mai a, i thawh tan mi che sual tawh vawiinah kan hmu chauh mai a, tun thlenga nung danga la awm te pawh hi Pathian in a hun a la ti lo a ni te pawh kan han ngaihsak a, a nu pawh lawm thiam khawp mai a, nu te pawh rawn kal a, khawlaiah a lawm lutuk a, hallelujah tuar tuar tawngtaina te pawh kha a hmang a, chutiang vel chu i kan dinhmun a ni. Aw, a nih chu. Aw, Pu Sen, tlem a zawng kan zawh belh lawk cheng a. Kha a chunga thil thleng ah inchiah an tum pawh kai thu tun awm zel lai te kha a mak hle mai a, Pathianin a hun a la ti lo hle ni te pawh khan a langin kan hria, lainat awm te pawh kan tia. Tichuanin khawngaih khati lai nu hovina an va hmuh khan enge an va hmuh laia a dinhmun vel lai kha an sawi thei em? An hmuh lai khan khami vauah khan a lo thu a, amah hi chu a che thei lo a, a thei miah lo nia a ruh tliak a nih vang khan. A chau khawp mai a chauh chu. Amaherawh chu a chau viau a ti lo chuan i hei nunna tana hlauhawm tur khawp khan chuan a chau chhe lo a. A mit meng te a mit khap te pawh kha a tha khawp mai a, biak pawn i a chanchin te engkim kha an la tawrh dan zawng zawng te pawh leh a chetsual dan zawng zawng pawh kha la sawi thei vek khawpin i min la chhang a khatiang khan a la harh tha a nih chu. A mak khawp mai. A che thei lo tih mai kha nia a chau bawk a, mahse a mitmeng leh a tawngka vel chu a la pangngai khawp mai. Aw, a nih chu. Kha ruh tliak te pawh nei nual a, hliamna tak tak kha nei nualin te chutih rualin insawi hmang khan lirthei kha a lut thei deuh khan i sawiin kan hria. Khati lai kha a lun vak lo deuh hrim hrim tihna a mi? A lun lo a, kuari, kuari pahnih awm a, khul a thlang lamah khuan i kuari kawng a ni ta. A chhe khawp mai. Tun furah hian motor an lut tawh lo avang hian i furah hi chuan motor an lut tawh ngai lo a, kuari lung pawn la tawh lo a, motor veivak hi awm tawh lo bawk a maw? Kan luh thlak pawn a chhe khawp mai kawng chu. A neih chu. Khami a hliam dinhmun leh a taksa a chauh dan te hian an thlir khanin mi khan zuk dai pawh miah lo ta se, khatia harh tha chung pawh khan insa seng thei si lo, thih ni nghak ringawt tur ang deuh kha a ni tihna a ni maw? Aw, chutiang ang deuh chu a ni deuh tawp amah pawh khan chutiang chu i a rilru kha pu deuh hman hrim hrim bawk a maw? An han hmuh pawh kha a lawm khawp mai a. A tun aia rei deuh te chu la rial se a chau zel anga engmah ei lo na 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 kha chu a chau zel anga tun a beisei loh te pawh kha a thleng ang tih te pawh kha a rinawm a. Tin nizan te pawh khan i thimhlim chuan ruahpui van awn nasa lutuk mai kha sur a, khatiang te kha engtin nge a pal tlang ni lui lui dung a thu reng si khan saber khuang kaih te awm lo nge mawni tih vel thlengin kan ngaihtuah a. Pathian in a veng ve liau liau a ni. Khati lai khan dil chhut chan kan chang em lo anga enge amah inbiakah khanin khami lengkir hmasa bera an tlak a nikhua an hre lo kha engtik vel bawr chho atang nge nikhua hi a rawn hriat leh nih hmel? Chu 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 kan lo inzawt lo a, in hliam tur te nen kan buaipui bawk nen thil a zawng zawng kha min zawh ve chen mi hliam tur lai lo biak chen te pawh kha a inthlahrung ve deuh a, chetsual dan leh tin ama chanchin a chhungte a nu leh pa te kan inzawh bak kha leh khatiang vel bak kha kan inzawt thui vak lem lo, hliam tur lo biak ve chen te pawh hi a inthlahrun awm ve deuh a. Kan ka kha ti lampang kha chu kan zawt chhun zawm miah lo khami ni khaw hre lo a awm kha eng hun chhung nge tih te engtiang nge harh chhuah tih te pawh kha kan lo zawt ka lo zawt lem lo a. Aw aw a pawi lo ve. I tichuanin maw kan pusain kan zawh leh lawk duh che chu engti a kal nge a nia engti tia che sul nge nih kha ti lai kha an hriat thei em? Kha pawh kha i Engtia kal chiah nge sawlaia engtia thleng nge tui thiang veng mi ni si hle lai zuang tui rawn che sual daih lai kha hi engtia kal nge ka hre chiah lo a, a tir a phone call kan dawn dan phei chuan ratuai khawrh a zuang tui a ratuai rawn khawrh a maw kan ti hial a mahse a ni bawk si lo a khalai tak kha Nachina ka sawi ang deuh khan kan engti thleng helai rawn thleng nge pawh kha kan lo zawt miah lo a, ka lo hre chiang miah lo khalai tak kha chu. Aw, a nih chu ni e, thil zawng zawng kha hriat a har veng a, a chhan chu i sawi tak angin hliam pui tuar lai lo biak chen mai kha khawtlang hruaitute tan pawh an thil nuam tak kha a ni dawn lo va. Tichuanin a nih leh khawngaihin a va hmutu te ho kha hmeichhe rual deuh hlek niin kan hria a, khang ho kha an hming te han ta lan theih ten ni hlawm em hriat a van chak awm mihring nunna hlu tak An chhan kha ni ringawt mai a. A hming hi ka lo chhinchhiah hlawm miah lo a, kan ni deuh nuai nuai tawh maw? Kan thlen tawk pawh khan a hmutu lo te pawh kha mi hrang hrang khan lo awm tual tawh a, lo thleng thla te an awm nuai tawh mai a, a chutiang an hming hmelh chuan han sawi mai tur chuan ka sawi mai thei lo a. Aw, a ni chu e, engpawh ni sela khami hnathawk a kal va hmutu te pawh kha Mizo kan nih angin lawmthu te pawh kan hrilh ve hrim hrim an lo ngaithla pu nih chuan. Aw, tichuanin zawhna tawp lam atan a che sualna lengkir kha a hmasa ber kha fit engzat vel bawr nge nia inrin deuh, rinthu deuh mai nia nga? Fit sawmruk, fit sawmsarih bawr chho vel chu niang kan han en khan maw? Sawi khan lengkir a nia, a laiah khan tui a tling a, han kal ngaihna awm si lo, ral atanga kan thlir Tih chu a vau amah a lo thutna an hmuhna hmasa ber a thutna i atanga kan thlir chhoh kha ni nia hriat thiam a har kan thiam chiah lo. A nih chu. E ama tan tak pawh thi tur chanin an inchan anga mahse khata chhantu hmel mihring a champui duh hmel han hmuh kha a va han hlimawm dawn em aw ka tia ka lainat zawk ka rilru a awm a. Tichuanin E kha thei tawpin tanpuina hnaiin an thawk zui a, e kha i haw deuh chiah mai tih te pawh kan hria. Enge kan medical report lam atang khanin a dinhmun tlangpui an ngaihtuahawm viau em tih ang lai te khan sawi leh thei em? Umm chu Durtlang Synod Hospital a kan dah khan i an veng uaime an veng tui thiang uaime hruaitu te pawh khan rawn kal an rawn thleng nual mai a, an uaime hruaitu member te chuan Casualty kan luhpui a, thawktu nurse te doctor ten i a rang a rangin an han buaipui nghal char char a. Chuan kan haw dawn khan enge a dinhmun hi a ngaihtuah em em, a tha nge tha lo tih a hriat theih ang tia a hei tun dinhmunah chuan ngaihtuah awm a ni lo e. A nunna atana han pawi tur khawp, nunna chan tur khawp chu ni lo a tha ngaihtuah awm loh kha chu an tia. Chuan kan haw san ta a. A bak kha chu an chhungte leh an uaime hruaitute kutah khan kan dah ve leh tawh a. A nih chu. Awle kha chhanchhuahna hna ropui tak mai khawtlang hruaitute mai bakah hnathawk ten in lo tia a lawmawm a, Mizo kan nih angin in zavai chungah lawmna thu kan sawi a. Tichuanin enge ka pu kan inzawh kan sawi dun bakah khan ngaihpawimawh deuh han talan leh duh ang chi te kha awm em? Nia hetiang hei kan sawi duh chu i tawp kharna te pawh ni sela hian Mizo Mizo kan nih nawmna te i Mizo tlawmngaihna te tian kan la vung a min ram kalin ratuai khawrin i an lo hmu a an ratuai khawrh te an thil tih zawng zawng thulin tikhan hliam tuar an lo bawihsawm a an lo pui a i a hlu khawp mai a i anmahni an thei ang tawkin an finna in. I an lo buaipui a, a lawmawm khawp mai a, i veng hruaitu nih te pawh kha tan pawh veng hruaitu tan pawh khan lawmthu kan sawi ni sela, i tlawmngaihna hi i a la thi lo a ni i tih te pawh kha kan sawi duh a kha ka sawi theih ni sela a tha ang. A nih chu. Awle ka lo zawh hmaih che pakhat kan belh leh lawk nga khawngaih in a che sual hun kha dar engzat vel nge a nih anga tichuanin vawiin ah in zuk dai pawh hmasak ber hun kha dar engzat vel nge a nih chiang le aw. Umm thawh amah kan amah kan zawh kha chuan thawh tan ni a nia i dar zat vel bawr chu ka sawi thiam thei lo mahse khual a eng a chuan ruah ruah sur a tia maw hriat sual lai vel chuan ruah sur a tia chutiang ang vel chu a nia chawhnu nge ham lam her nge chawhma lam her nge tih pawh kha a sawi thei bik chiah lo a khual a eng a ruah a tla a tia khatiang ang vel kha a ni ta chuan Ih a tuai khawrina an zun an fuh hi chu chawhma lam her ih dar 11:15 chho bawr vel ih ni tura kan chhut a kan in dan chuan phone call kan dawn atanga kan chhut let in maw. Aw a nih chu. Awle inkawmna hun tha deuh mai Branch UMA Secretary in min lo siam sak a, ka pui chungah ka lawm lutuk e aw. E keipawh le. Awle awle.